ole thlir tu te in zawain chibai le vek ule ei tun huna pathian in hun thadang min han siam sak le alomom hle maya tun tuma kan thu pui tur hi bible thiang hlimna ati chu ti ani don ani pathian thu thiang hlim ilongai thlaila peter le khathon pakhat na bung khat chang som panga le som pruk zo hian kan chiarange a ko tu chawa thiang hlim angin nangni po in che zia zonga lo thiang hlim zok ro u nangni in thiang hlim turani ke ka thiang hlim sia ti ziak ani kha lalpana thu kan za tan mal som ro se amen lo tong trayang min mangai tu kan pa du tak van ro puyami I that nangil nei na en kol na dom tak mai kan don le kan chana wangin lom thu kan rila che khongai takin tharau thiang hlim thil ti thena ro pui tak ron thlen ti le la I chen chil na kan dilin kan ngien le kan hun abul tanga to thlengmen om pui turin I khongai nei su min kan dile amen ole bible in thiang hlim na ati chu kan zir chawanga tuna kan sirang khan peter le khathon pakhat na khanin a ko tu chawa thiang hlim angin nangni po in chet zia zonga lo thiang hlim zok ro u min tia nangni in thiang hlim turani ke ka thiang hlim sia tini chu pathian thiang hlim na kan nei ve tura chu enge ti kha kan en chho turani a helaya peter le khathon pakhat na bung khachang som panga a in chet zia zong ati hian ko anei tam hle maya chu a ko chu enge kan ti chuan kan chak zong tin reng mai ani kan mit chak zong te kan hoi her te kan thu soi du dan zong te englam nge kan soi te tin kan ei du kan in du tongkam enge kan man du kan ngai thak du zong beng chak na te kan nun pum pui mai hi ashilani chu wang chuan kan che zia zong hian pathian amoi turani chanchin thranen ain moi kha angai ta ani chu rom bung khat chang sari ate korin thon khat bung khat chang he te khanin tiang hianin pathian thu lo chiar taila Krista Isu ti ran mi thiang hlim ni tura ko te hne na ram tina kan lalpa Isu Krista minglam zong hne na ti helai hian poimo lai taka chu Krista Isu ti ran adochia mi thiang hlim ni tura ko te hne na tu te mo lali Isu Krista minglam zong te hi mi thiang hlim ni turin min kova kan bible chuan chu thiang hlim na zo tur chuan min du bok ani chu te chuan Krista tlan na ke mania ti fam kimin om thena turin Krista minglam tu zong te chu thiang hlim kan lo ngai ta ni lali Isu Krista lo kal le huna alak tur te chu mi thiang hlim ani donani ani le zona kan taksa chau hian em ni thiang hlim turin pathian hian min ko reng le kan ti chuan nilove ti sa thiang hlim na chaw nilova taksa ril ru tharawani hemi hin kan thiang hlim vek anga ya kan puma thiang hlim na angai ni chu kan puma hian he pum ti a hian mi hring puma hian ti sa taksa ril ru tharawa hi a omani thesol ga thon khat bunga chang som ni pathuma chu kan muwa tin rem na pathian ngai chuan in phelin na tilova in puminati in pumin ti thiang hlim cheu ro se tin in tharau le in ril ru le in taksa chu kan lalpai Isu Krista lokal huna chuan soisel bovin a puma hum himin omro se atini chu wang chuanin he taksa pum kan ti hian akwa chu taksa ril ru tharau khani tension theilo ani he thil pathuma hi mishing taksa puma hian a omani ti hi kan riat angai bok ani engti kong ma in tension thei ani lo he taksa na ti sual chu tharau nun khoi tu ani vek khoi poi thei ani vek ani thiang hlim nei na kentel enge ti hi kan riat apoi mo khop maya thiang hlim nei na aken tel chu petel le khathon pakhat na bungli chang nia chuan chu ti chuan tun nuati sa in lo om chung zongin mishing chang na lama te om tolovin engtinga ti pathian du zong lama in om tonga te pathian du zong
kan ril ru pon pathian du zong kan ngai na ang kan thil ti du zong po pathian du zong alo ni to ang kan trong kam chuak te po pathian du zong alo ni to anga kan ngai thak du zong te kan en du zong te kan ti du zong te kan e in du zong zong te kha pathian du zong alo ni to don ani chu apoi mo khop mai hi he thiang lim na nun nei tur po hianin tunge kan ni ti kan in hriat chian anga ya ma ni na in hriat chian lo hi apoi hle ani tunge kan ni reng lo en taila korin thon khat bungruk chang som pakwa le som nia khanin ti hian min lo shil ni ma ni ta po in nilova manalei in ni to sin atini chu manalei to reng chu alei tu ta ani to tero chu wang chun he ka bible po hi manalei to ani wangin alei tu ta ani to ni chu mo chu tiang che chun nang le ke hi lali su christian min lei to a tu ta nge kan ni tak alei tu ta ani chuan alei tu dana nung tur kan ni ti hi kan hriat angai ani chu ta kan man chu soi ngai lovin kan hravek petel le khathon pakhat na bung khat som priat som pakwa chuan kan mu a in kha tu te pek chon in om dan eng khoni loi lo la ka ta chu thil che thei tangka le rang ka chakatlan in nilova beram no mel hem lo le bol hlo kai lo thi sen anga Krista tisen hlu chuan tlan in ni zok ti intresia atini achiang khop mai zona ka siam thina thil thon pek ma si athil ti ro pui em si hi omani chu enge ka ti thin chu eng dang nilovin Krista tisen hi ni nang le ke hian a thonin kan donga ma si athil ti hian ngai tu teu atlom em atro athon ani thil thon chu atlom ani ma selin athil ti ro pui zia chumo khovel ro sum zong pona alei zo lo nunna chatua nunna min pele theni chumi chuan isu Krista chuan athisen chuan min leita ni chu a hlutak zet ani tro chu wang chuan nang le ge Krista thisen hlua leilet tlan let kan ni a pathian ta na nung tur hlia hi kan nirngot mai ni galatia bunga chang khada chuan boy ni lo turin Krista chuan min chua tir kha chu ti chuan ding het ula boy ngong kola chuan tang le to su ti chu wang chuan heng boy eng boy ange kan tang heng kan ta na boy zong hi Krista manga kan sa cha angai ta kan chut cha angai ta ni chu eng sual boy ange kan tan mek unau teu in ngai tu chiang u lali su Krista thisena tlan le kan ni a chu wang chun ama du dan ang zonga nungtur kan ni aman min tlan chuak to min leilet to a engtin nge kan ti ve tur korin thon khat bungruk chang som ni a chuan chu wangin in taksa chun pathian choi moi ro ti taksa pathian choi moi na hi engele mitam tak chuan biakin an kala bible an kenga hlabuan kenga pathian fakna hla an sa a pathian thuan ngai tha a chu taksa pathian choi moi na mon tir ngot thin unau to hei hi ani lawani nule paten an hre chiang faten min choi moi theina chu enge an thu kan zom te an thu pe kan oi te thu oi na an nei khan fate chuan nule pate kan choi moi thin ani chu tiang che chuan pathian fa kan lo ni a pathian kan choi moi theina chu he kan taksa mangeya ama thu oya a thu onga kan nun na hi ani chu wang chuan he kan taksa hian pathian choi moi tur kan ni a in khom rik ngota pathian fakna hla sakvak vak lampang kha pathian choi moi na ani lovani kan nun pum pui hi pathian choi moi na tur chu ani ti hi kan hriat angai chu wang chuan tunge kan ni taksa pathian choi moi na hre chiang tur hian tunge kan ni ti hi lo en le ta ila pathian choi moi nan hian he kan taksai enge ani le mo kan bible hian min lo hril chiang khop maya korin thon khat bung thum chang som puruk som paseria chuan pathian in ni le pathian tharau nangma nia om reng ti in shelovem ni tu point pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu pathian in ati kholovang pathian in chu athiang lim si a chu in chu nangma ni in ni e ati ta ni chu udau tu nang le ke hi pathian in kan lo ni a chu pathian in a chuan enge kan lak lu thin enge kan soi chua thin han ngai tu teng u
eng angin nge he pathian ina hi kan lo cheibol eng tiangin nge kan cheibol eng angin nge kan enkol ingai tuang umyang nang le ke hi he taksa nge hi pathian in pathian temple chu ani tlat mai ni chu korin thon khat bungruk chang som pakwa ti he lo soi le a ani le in taksa chu in chung om pathian ne na tanga in mu tharau thiang hlim in ani ti in shelovem ni le atin i chu tharau thiang hlim che na turania thil bol hlo lak lu chi ani lo ngai tu na thalo ngai tu na bol hlo put na chi ani lo mo kan ka soi fortune mi huat na thin lung nei na chi ani lo chu tianga chuan mo tharau thiang hlim hi achi dak mai ni in haureng na chung kwa te hian tharau thiang lim hi a cheng thei tat lo chu wang chuan in thin rim na kan ti ang chi te heng ang zong hi kan me chi mit vat zel angai ani lali su krista kaltlangin tiang hian soidon ta ila en ti na lo soila pathian ruam man na hi setana hianin na satakin alo la koya pathian mi te himin bum na em mai ni setana bum na tuna heng ka soidon ani hei biak in kan nei thewa tro chu biak in a chuan kanin khom thina ring tu te ko san sang in biak in kan nei ni nang mani biak in theu khalo hisap ula lo ngai tu ula kan biak ina hian tu emo thien hok lak lo lutin zuin nan te biak in chunga zuin nan ten lo mang se zial te lo zu se kuwa te lo e se sa da te lo muam se ka te lo khelin lo in choi vel ta sela eng tin nge in ngayang in biak ina kan biak in thewa eng tin nge kan ngayang chung thian hok lak ho biak in chunga zuin thin te zial zu te kuwa e te chu kan van dem na sa don te lul em fir kan the lu tang thil chiang sani biak buk za lo biak in za lo ti in fir kan thelu tanga mual pho takin kan siamanga unaw te u heta hian setanan min bumani he pathian biak in kan ti pathian mi te in mu khom na cement te rot te thing te rangwa te tile te poniang chutiang manga biak in kan saka hian pathian a cheng lo ka timi alo mase pathian in ka temple ati zok le a in ati zok chu nang le ke hi kan ni a chu tiang chuan pathian mi te in khom na tura kan sak zo ka chu setana chuan min ngai hlutir ta em maya khatianga thien hok lak ho thil lo ti sual po kha kan dem viau do na mol pho takin kan siam don ma se ngai to chiang teng u biak in chunga iti du mi lo kha enga tinge pathian ina pathian tempula hian iti tatsi chu ni setan min bum na chu tum khat chu kan rong bol na pakhata nu pakhat hi kalkonga zela zupat pat maya ti hian kal zela zupat pat maya ti chun biak in compound na thleng dona gate ading ani chu gate chunga po chun zudo lovin gate pon adak chuakin apak khutu to mai ni chu a chak lok khan biak in to an lo zai tran to a chu khanu po khamo bumin omani ama kha pathian in ania pathian temple ani tharau thiang hlim in ania biak in chunga zial zuk lu adu lova ma se pathian in takzo ka chuan zial chu azuta vut mai boxia he lai kan sierta ang khan chu in chu ati kholo chuan eng tinge ti kha pathian in ati kholowanga ti asap tonga phei chuan destroy amanga destroy ni chuan ti chia ti boral ane dam ngai na omlo chuwang chuan in he thiang hlim na nun ko nga hian bible in thiang hlim na ati a hian he pathian in hi kan von thiang hlim tur chu ni a ma se setana chuan pathian mi the chu min bum na salutuka kan biak in chu kan phiat file liawa Christmas alo ni phei chuan ter o kan cheimoya rong kan noi tha kan ti faya ma se he thin lung pathian temple zo ka hi kan ti fai ngai ho silo zial kan zu tu kuwa kan ei sen huama sada kan huam tuibur zunen pathian du lo zong thil kan thun mol zel maya chu tiang chuan thin lung thiang hlim lo
kan pu kan ti du mi chuang lo mo heng zong zong te ani na taka chuan mo bum na ani rualin thinlung thiang hlim lo kan put wang ani ti ka soi tu ni kan thil ti re re hi kan thua ka kan ril ru kan ngai tu na hian du than na kan siam ma lo chuan thil kan ti nga lo du than na kan siam fel veka ti chuan thil kan ti chau thin zial zu turin zial zuk akha du than na ka siam fel ma lo chuan ka zungot don lo ma se du than na ka siam tak nuwa khan zial ka zu ta chau thin ani chuwang chuan setana hianin nasa takin pathian mi te hi min bum a to a min doi a to a pathian temple dik tak za na chang shelovin ami te in khom na tura mi hring te na kan siam chop kan sak chop kha kan za em mai sini hi in ngai tu harang u naw te u chung mi te chu eng ti kong ma in chatuan ram kan thlenarin omlawani a chan chu mi thiang hlim te chu pathian in alak do na wangin Korinthon ni bungruk chang som pruka chuan milem tele pathian biak in point enge in rem na an nei ke ni zong pathian nung biak in kan ni sia ti pathian in an mania ka omanga an mania ka leng bokang tin an pathian kanianga an ni po kami ti an niang atiang khan ti in min shil ni chu chuwang chon nang le ke hi pathian nung biak in kan nia he in khom na tura kan sak hi chu pathian mi te in khom na tura ni pathian in ka in pathian nung biak in aron ti hi chu nang le ke kan ni ti hi i she tharang u kan har thara hun to tak zet zet ani nang le ke hian cross chok lo chu chuan tur kan nei lova kan thil chin thalo zong zong te thian fai tur le pai thavek tur hian lali suwa krista kan mamo ani thiang hlimna kong zo tur le sual hne tur po in isua kan nei angai pathian chuan ami thiang hlim te chau hi aron lam don si a he khovel atang hian chumi thiang hlim ni tur chuan he bible na thiang hlim na atia hi kan man angaya kan nun pui angai ni chumi ni lo chuan mo unaw te u bible zirtina diklo anga kan kal ani vai chuan ring to tra inti takin mi thiang hlim te zinga kan tel lo palang ti a hlom tak zet zet ani du dan tana kan nun theinan krista hi a in hlan lova suala ka tanga kan thi anun thiang hlim kan nei theina turin ama ne na in zom na kan nei theina turin a in hlan ani sual ti nana zalen na ani lo ti hi kan hriat apoimo tak zet zet ani Korinthon kat bung sari chang somni pathuma chuan manalei inni to mishing te boya lut su atini chu nangle ke hi isu krista ta kan lo ni a van khwale tui ni na kan chang to a chuwang chuan van khwale tui ni angin mo van khwale tui ni om rengin kan nun angai ni chu van khwale tui ni na kan chang to a chuwang chuan van khwale tui kan ni na chu he khovela hian kan nun chua puya kan lan chua pui angai ani ka soi fo thien kan soi le te ang lalbiak na himo a thonin kan soi thina vana anti angin leyamin tiro si ati himo kan man thin lo pathian mangai na inuna khan anuna ngai kan nuna hian anuna ngai pathian mangai na tak mi in apo lo chuan mo sual kal san theina nei lo pathian tri na tak anei tlat lo wangin kan bible chuan lalpa tri chu sual kal san ani ti chuwang chuan pathian hi kan tri tak lo ni hian alang thin ani engtin nge pathian temple kan lo ti bol hlo thin pathian temple kan ti bol hlo thin na lo en le lokila ti sathil tia meizial zu ka te a toy zeng kan suyang zu in chung chang te po a soi tamangai lo a that lo na kan hreve kan itro zuina ati chiat enge taksa oxygen te e zowa pumpuina te siama thin ati chia liver kan ti khamo in sum theina te ati chiani bible in tinge alo soi reng reng thu ving te bung som ni chang khada chuan wine hi nui zat bura mi siam tu ani a zupui hi in sual bung na ani chumi buma om te chu an fing lovani ti
tin FSC bunga chang som pareta wine ruin om su chumia chuan in sum lo na om siati in sum lo na om to hi chuan thil thalo kan lo ti thina tro apoi thil poi kan lo khoi thina ni apoi thui to thin korin thon khat bur chang som ate Galatia bunga chang som ni pakhata te chuanin zurui mangte na vanram an chan lo tur thu alo soibok ani kha chuwang chuan unaw te u eng din muna nge kan din ti hi in ngai tuang u hei ku wa kan ti te hetiang sang khai ni sa da tobacco atanga siam atui bur tiang zong zuk te hi kan taksa ti chetuan ni kan taksa ti bol hlo tu ani chu tiang chuanin atina sa phei chu awan duai phei chu kan tiang chu ka cancer an neya shock cancer an neya tiang chuanin chuap cancer an neya pumpui long atam mai kan ha te hi var sar ro se pathian min siam dan ani thiang hlim taka nung turin pathian hian min du ani unaw te u hei kan hria tavan ngai em ani na taka chun mo heng zuk le muam kan ti te rui hlo kan ti zong te hi kan nun na suat tu ni tual tha na ve kan ti hi kan hriat angai ani sam som ko le pathum changa chuan ithu hriat tir te chu arinom em ema olal pa kum khwa in thiang hlim na hi i in na ti kha enge kha pathian in ani pathian in ne na in moi ni thiang hlim na hi pathian in ne na in moi ma se kan thil ti du thin hi han ngei tu teng u rong bol tu ni si pastor ni si in aisen huam te hi avan moi lo em unaw te u lali suwa Christian thiang hlim na min zirti rahi eng tiang in nge kan man vele kan man fi avan poimo takter u kan var po anga yani setana buma kan omlo na turin tharau thiang hlim kan mamo tak zet ani tita bung kha chang som panga chuan mi thiang hlim te tan chuan engkim ma thiang hlim thina ti apoi mo khop me hi nima selami bol hlo le ring lo te tan chuan engma thiang hlim reng om thin lo an ril ru le an chiale thriat na reng po a bol hlo to ati chuwang chon ril ru a thiang hlim to lo chuan kan chiale thriat na hi a bol hlo to a thil thalo le thil tha kha kan thlir to lo ma ni kan in thiam chop zo vek to mai thina ni chu chuwang chuan mi thiang hlim ta tan chuan engkim ma thiang hlim thin ati om zia chu thil thiang hlim lo an ngai tu ngai lo ti na ni an ril ru le an ngai tu na an chiale thriat na kha a thiang hlima pathian du lo ang zong in thutluk na an siam ve ngai lo wani chuwang chuan nang le ke hi mi thiang hlim ni tura ko te kan ni van khwale tui ni pathian ram lu apui tura ko te kan ni awangin he thiang hlim na nun kong hi kan zo nge angai ani ni china khan kan soi thuak to zukle muam chung chang te bible a hian zukle muam chung chang a soi hleinem zial zu su ti om hleinem kan ti thin zuro ti po om lo tero kuwa e su ti po om lo e ro ti po om lo chu tiang chuan kanin thiam chop thin ma se unaw te u pathian hian mo hri sel turin min du nun thiang hlim nei turin min du a chen na in a temple hi vong thiang hlim turin min du eng tin nge Isaiah hian alo soi Isaiah bungsom nga le panga chang hnia chuan cho ni silowa engwangin nge tangka in sen puale fana ni silowa engwangin nge in tha in sen ka thungun takin ngai thaula thil tha e rodi he tak satana tha hi ei turin min du'a ma se kan thil ei thin te kan thil ti thin le chin thin han ngai tu teng u heng hian unaw tu pathian a choi moi lova in taksa in pathian choi moi ro ati kha kan thel ta duai mai ni chu setana hian min wahan bum ne tak em ring tu te hi chuwang chuan lali suwa Krista thiang hlim na nun kong hi kan zo angaya he bible na thiang hlim na min zirti ra hi kan man angaya ni chumi ni lo chuan thiang hlim na nun kong zo lovin bol hlo takin ring tu kan ni mai don ani chu hlom em ani ti kha kan striat apoimo ani tin ti sale tharau ti bol hlo na enge ni ta ang kan ti chuan Galatia bunga khanin kan muni teng hin lo chiar taila Galatia bunga chang som pakwa som ni khat zovin tin ti sathil ti te chu alang fi ani chung chu heng hi ani in ngai na te bol hlo na te hur na te milem biak na te doi thiam na te huat na te in haw na te
thik na te thin ur na te in khin na te om shan na te rin shan na te I chik na te zurui na te zumun hlim na te chu tiang te chu chung konga chuan tun ma chu tiang thil ti mang te chuan pathian ram an chang lovang tia ka hril lok chu ang khan ka hril lok chu hi chung mi te chuan pathian lal ram an chang don lo ti chu bible na min hril ani min zirtir ani bok ani chu wang chuanin in ngai na kan ti te bol hlo na hian avan huam thui em thin lung bol hlo na ngai tu na bol hlo ril ru bol hlo khang zong kha a huam tlat awangin pathian du lo zong le thil bol hlo ti du na thin lung kan nei tlat thina wang hian mishing te hi bible ina min zirtirang hian kan thiang hlim tlat lo ani chu wang chuan he thiang hlim na nun kong hi kan zo lo chuan pathian ena in pol na tak hi anei thei lo wani ti hi tun huna hianin ka soidu ani chu wang chuanin lali su krista mangaina tuiralila lali su krista thilti theina ropui tak mai hi chang turin ama belilatin kanin som tak zeta helai hian alo soile a engtin nge zona le khathon pakhana bungthum chang khata chang thum kan sia chuan engtin nge alo ti I chiar le lokang ngai te upai min mangene chu avana sa em pathian fa te min vu ta khi chu tiang chu kan renge hemi awang hian khovelin min shelawani ama chu an hriat lo awangin du takte u tu na hian pathian fa te kan nia engtin nge kan lo om don ti ro chu alalang ri love ama alo in lar chuan ama angin kan om don ti zong kan hria ama chu om pa ngai ang takin kan mudon sia tu po ama chunga chu mi bai se na chu nei piangin amma athiang hlim angin ain ti thiang hlim thina ti unaw te u Isua Krista local le na bai se tu kan ni a mi thiang hlim aron lam hun tura lam ve tura kan lo in bai se ni chuan ama kan pathian chu athiang hlim angin ke ni po kan lo in ti thiang hlim ve tura ni Korinthon ni bungsari chang khata chuan ti sa le thara bol hlo na zong songa in ti fayang u pathian tri de chunga thiang hlim na ti fam kimin min ti ni chu unaw teu tu huna hian eng din huna nge kan din le heng zuk le muam rui hlo kan khoite ei thiang le thiang lo kan ti zong te ingai tu ila zial ka zuk wa ngora boral tur kan nilova kuwa ke iwa ngora boral tur po kan nilowa voksa ke iwa ngora boral tur po kan nilova pathianin tilo tura minti awanga kati lui awang zo ka boral tur kani an soi thina vanram chu ei le in thuani love anti thin adik chiani ei le in thuni lo pathian thuni chu engtin nge kan hriat thayang pathian du lo zong kan lo tia kan lo ei in ta a chu kan ei in ma chuan pathian du lo zong ani ti shereng chungin kan ei in thin ke mania thuthlung na fel tak kan siam khan ei lo ma ila ei du na thin lung kan siam to na khan thiam lo min chan tir to ani pathian thu anga kan nun lo na kha kan thiam lo chan na turani ti hi tun huna hian chiang takin ka soi du ani chuwang chuanin kan taksa hi pathian choi moina turani a pathian kan choi moi lo na chu engmo pathian du lo zong wati tral pathian thuoi lo wa pathian thu kala vanun tral na kha ani ti hi kan hriat angai ani Thessalonica thon khat bungli chang sari chang re ta chuan pathian in bol hlo turin min ko silova atile thiang hlima min ko zo kani chu wangin apoisa lo tu chuan eng tingeti mi hring poisa lo ani lova pathian atharau thiang hlim pe thin tu cheu chu apoisa lo ani zok atini chu wang chuanin pathian hi kan mangai takem ti zo na hi in zot fo teng u pathian hi kan mangai takani chuan mo anun thiang hlim nang hi nei ve turin thei top kan chuang nge yang anuam zong anuam lam pan ri ngot kha ani berlovani ti chiang takin kan mu the ani atop lam lo nai do nila Korinthon ni bungruk chang hi a chuan eng tinge min lo shit ngai te u tun hi hun lom om chu ni a ngai te u tun hi chan dam na ni chu ni ati chuwang chuan kan tun hun zel hi pathian tan kan hlan nga ya unaw du tak tun huna nge hian
ilo ti thin I chin thin zong thil thalo pathian temple ti bol hlo tu zong te kha tun huna nge hian pai thaturin ka som du cheni pathian ne na hlan ral vekturin ka som du cheni chan chu tun hun ba khimo hun tha kan nei lo nakin hun hi kan ta ni lova pathian khongai na awang chawin nak tuk te kan lo mule thina tiro zana kan mua tui takin kan mu hila atu ka kan thole ngei don ti tu man kan chiang lo be se na in kan mu ni tiang chuan mangai na awangin khowareng moi takte kan han mule te aro puani chuwang chuanin hun kal to po kan ko kir thei to lova hun lo la om tur po hi engti kong main kan ko ma thei lovani chuwang chuan hun kan nei chun chu tun hun chi ani awangin tun huna nge khan tun huna nge hian I sual na zong te I chin thalo zong te pathian temple ilo ti borban na zong te kha hlip thla a pathian ne na Isu Christan he na hlan vekturin ka som du che ani Hebrai bung som pani chang som pali a chuan engtinge ti le mi zong ne na in rem na le thiang hlim na ro u chu mi thiang hlim na lovin tu man lal pan mulovanga te unaw te u tu na kan soi tak zong kha he bol hlo na thiang hlim na ni lo keima ni min ti bol hlo thei tu keima ni min ti che thei tu zong kha le pathian thu kal na zong kha kan pai thak angai ni chumi ani lo chuan he thiang hlim na tel lo hi chuan tu man lalpa kan mu don tlat lo awangin tun huna hian ho u pathian tan in hlan tharang u Isaiah bung somli pali chang somni pania in bo chiat ne te chu chum cha mup ti bo angin ka ti bo ta a in sual na te chu chum ti bo angin ka ti bo ta boka ka hne na lokir le ro u katlan to si chewa te in lali su Krista chuan mangena onem takin ka follow horo lokir le ro ka hne na keinen in lai china tha siam le in nun tharin lo nung la thiang hlim na nun lo ne yang che ti in min som ani chumi chang tur chuan kan thinlung te ho I buat sei thewang u lalpana thu kan zatan mal som ro se amen